Ka chanela ka lo lom le vek chewa tunchum video a chuanin pudding tui le ol sam taka siam dan kan en ho ve le thung don ani video hi a top thlengin min lo en sakula in lo siam ve le theu don nia bol lo kan man tur te chu thingfang ma kan mang dona chuan cranberry kan mang bokanga cranberry kan nei lo chuang grape ro kan mang thei boka apple bong nu te le balhla fangma le amul fresh cream kan mang bok don ani heng ho hi ka bol lo man tur te chuan ni a ama sabera chuanin chan ngai ho hi kan lo chan photang ama sabera chuan balhla kan chananga balhla hi beka ka ana lama lo duk deuh hleka tikhan kan khia fai takina kor kha chuan alai taka kan zei phela kan du ang to ka lianin kan chan bung mok mok mai don ani balhla hi pum thum ka mang don ani kan chan lin le te ta zir kha chu ke mani du dan dan ni sela lian deuh hlek tura kan du kha chuanin kan chan lian deuh hlek anga kha kha chu ke mani thu thu ni sela ka chan aya te po hian a chan thei vek ani ti hianin balhla chu kan chan zauta a bola kan dari anga chuan bong nu te kan leilu tang balhla hi a duk du deuh hlek a chu wang chuan bong nu te in ka chia ani hetia bong nu te kan chia hianin a duk tur kha veng ve ani chuanin thingfang ma kan chan ve leang thingfang hma hi azat ve vel kan hmang dawna chuanin thingfang hma tel te hi tui du reuh lutuka thingfang hma hi chu khawi hmunah pawh kan hmuh theih turah ka ngaia huanah te pawh kan ching thina tihianin a chhung lampang pawh kha kan paih vek anga chuan a kawr pawh hi chha deuh hlekin kan velang kan hmu ang hianin hei a kawr hi pan lutuk lo khan ka vela chha deuh hlek khan tihian thingfang hma pawh hi kan du ang to ka lian khanin kan chan bung le mok mok mai dawn ani ka soi tu ang khanin kan chan lin le te ta zir kha chu keimani du dan dan ni ro se tihian thingfang hma pawh kan chan zo ve le ta a bola kan da ve le riang fangma kan chan ve lenga fangma hi alai taka ka zei phela chuan amu hi fian te hmang hianin kan la chhuak vek dawn ani amu hi ka tel dawn lova vai takin amu hi kan la chhuak anga chuan a kawr hi vai takin kan vel le bok dawn ani fangma tel te hianin a tui du ka ti a hetia nga ka man ho kher lo pawh hi I in du du kha thei lampang kha in hmang theia thei hai te pawh kha in tel theia nangmahnin in hmuh rem chan le in nei rem chan ang ang kha in tel thei vek ani he ka pudding siamna video hi ama khanin ka ron da to a mahse ka music da kha copyright claim ron oma wang khanin ka tiri a then laia khanin ka o kha re tel deya chuwang chuanin a then laia ka o kha lan tel lawa wang khanin ti hianin ka ron record thale ani fangma hi kan hmu ang hianin a kawr hi pan lutuk lo khanin kan vel dawn na fangma tel hi tui du ka te han ei zonga han ri mer mer te kha ti hianin fangma pawh hi alai taka kan zei phelanga chuan kan du ang to ka lianin kan chan bung le mok mok dawn ani pakhat hi chu a lian deuh hleka chuwang chuanin mun thuma ka zei phela ti hian ka chan bung le mok mok ani fangma pawh kan chan zo ve le ta a bola kan da le anga chuan apple kan vel ve le ang apple hi leitur kan hmurem chang lo ani chuanin apple tel lo pawh hianin a ti theia ka soi to ang khanin kan hmurem chan ang ang thei lampang kha kan hmang thei vek ani chuanin thei bu fai te pawh kan tel theia serthlum te pawh kan tel theia dawnfawh hma zil tih te khang ho zawng zawng te pawh kha kan tel thei vek ani sap thei tel te pawh hi tui du lutuka sap thei kha tel ka chak lutuka leitur ka zonga ka hmu zo lova chuwang chuanin tun tumah hianin ka ron tel thei lova sap thei kha in hmu ni chuanin in tel dawn nia sap thei tel kha tui du ka tia ti hianin apple pawh hi fai takin kan vela a chhung lampang a muamna lampang pawh hi fai takin kan pai anga chuan kan du ang to ka lianin kan chan le mai dawn ani ka soi to ang khanin a len le te ta zer kha chu kan du dan dan ni sela apple pawh kan chan zauta a bola thleng te a ti khan ka dari a chuanin bol shana chini fian tenga kan da lu tang chuan amul fresh cream kan tel ve le ang amul fresh cream hi fian te riat kan hmang photang
kan du ang to kan hne lo chuanin nakina kan tel bel le thei ani ti hianin ngun devin kan chaw polang uluk devin bawng hnute kan tel ve le ang bawng hnute hi chu kan duh tui dahna zir khanin kan tel hnemin kan tel tlem theia a tui kan duh tam dahna zir khanin keimahnin a awm tawk kha chu kan hre thiam turah ka ngaia chuanin balhla ka bawng hnutea kan chiah sa kha ka chhung lut a apple kan chan sa kha ka chhung lut ve le a chuanin fanghma leh thing fanghma kan chan sa kha kan chhung lut ve le ang ti hian ngun devin kan chaw polang Amul fresh cream khan ka duh angin a hne tawk lo deuh hleka chuwang chuanin Amul fresh cream kha ka tel bel le a kan duh khal dahna zirte khanin Amul fresh cream pawh hi kan hmang hnemin kan hmang tlem theia keimahnin kha kha chu kan duh dan dan ni sela a awm tawk chu kan hre thiam turah ka ngaia chuan cranberry ka tel leh bawk ani ka sawi tawh ang khanin cranberry hi kan nei lo chuanin grape ro te pawh kha kan hmang theia grape ro te pawh kha kan tel theia cherry te pawh kha kan tel thei ani keimahnin kan duh zawng leh kan neih rem chan ang ang kha kan tel thei vek kan tih tawh kha ti hianin hei tel tur ho chu ka tel zo tawh a ti hian ngun devin kan chaw pawla uluk devin ti hian kan pudding siam chu ei theiin kan paih fel ta ani hetianga pudding siam hi a tuina hri sel em em a siam kha har sa lo bawk a nangni pawn lo siam ve ula tuin tih ve ngei ka bei sei ani chuan hmun thenkhatah chuanin Amul fresh cream te hi leitur a awm lo thina chuwang chuanin Amul fresh cream tel lova siam dan kha ka video tawp lampangah hianin ka rawn ti lang bawk dawn ania video hi a tawp thlengin ka sawi tawh ang khanin min lo en sak dawn nia bela bawng hnute kan dah lut ang bawng hnute hi eng bawng hnute pawh kan hmang thei vek ani ka bawng hnute hman kher ang phi ka bawng hnute hman ang kher hi hman a ngai lova tawng sual hi a awl ani tiro kan tawng sual leh nok nok thina min lo hre thiam dawn nia ti hianin bawng hnute ka dah lut a chuanin bawng hnute ah hianin chini kan pawlang chini hi fian te hnih ka tel a chuan chini te kha kan zu chawk ral vek ang chini kan chaw ral hnuah khanin kan chhuang anga gas ah kan bawng hnute leh chini chaw pawlh sa kha bawng hnute hi tlemin kan chhuang sa deuh hlek anga tlema kan chhuan sat deuh hlek hnuah khanin bawng hnute powder kan pawlh dawn ani kan bawng hnute chhuan pawh a lo sa tan tawh a hetia a lo sa tan hunah hianin bawng hnute powder kha kan pawlh dawn ani bawng hnute powder hi voi khata thlak ngal vek lovin ti hian tlem tlemin kan thlak anga kan chawk ngal zelang bawng hnute hi bawng hnute powder hi a hlawm te kha awm duh em em a a hlawm te awm lo nan khanin ti hian voi khata thlak ngal vek lo khanin tlem tlemin ka thlak ani ti hian uluk devin ngun devin kan chawk anga bawng hnute hi a liam lo nan khanin kan chawk char char anga chuanin kan chhuang khal deuh hlek dawn ani tlemin bawng hnute hi duh chuanin chhuan lo pawh khanin a hman theia mahse hetia kan chhuan so deuh kher na chan hi chu kan chhuan khal deuh kher na chan hi chu pumpai nuam lo te kha awm duh em em a bawng hnute powder hi chu a hang em em a kan hriat ang khanin chuwang chuanin kan chhuang so bor bor ania hetia kan chhuan sat hianin kan han chhuan so bor bor hianin a hmin tha a pumpai nuam lo tur te kha a venga chuan pumlama har satna kan pudding ei awanga kan tawh tur te kha a lo veng dawn ani ti hianin minute nga vel kan chuang tawh a kan duh tawk tawh anga kan dah dai ang hetia kan dah dai hnuah hianin bowl ah kan chhung anga balhla leh apple leh bawl hlo dang kan chan sa ho kha kan tel tawh mai dawn ani chuan Amul fresh cream tel lo khan pudding thui tak ti hian kan siam thei dawn tih na ni chu Amul fresh cream leitur kan hmu lo pun ti hian ol sam takin pudding thui tak kan siam thei reng tih na ni chu ole tun tum video tan chuanin duh tawk leh photila video le peka kan zawa in eitur thui tak tak te nen kanin hmu leh theuh dawn nia